Hello, clear to te. Hello, the evic. Achu RF do the left and share channel. Hey, mums multiflora mums kan ti kamo. Bucket mums how ka. In mo ang hianin. Hey, kalau ti troy ve a kalau ti pung ve ta a. Ni kuma khanin takte te kha kan leya chuan an lo par sep sepa. Chuan tuna hian hey shal chwa tham ti mela. Cái mà bên này vết cho cái đủ ăn rừng véo muốn mà ta cái này lỡ vangin tian he alo par trần to hau hi za som nga in karon Zuar chuak ve a hi min dor tu sep sep te an lo ve a mums Enkawldan Sawipahin chung te chu kan lo sei ve nga mums hi nya pangpar te hi mi tam takin ezon nan an manga acha pangpar te hi ataw lo nia mi ina an khar chhon ni lo mo an ma ni nge in an Zuar chwa hi chu ma ni Tihpun heng te po hi enkol chung te bu te ka ti leite kan buat sai dan kha hau tak ve a engkim khan hun le tha ma mo ve ka hi in mong hian heng hau te po hi aron troi sep sep to ni chumo chuan za som ngai chuan namia lo ni chu namia lawa chuan ti hian heng te po troi vek to mo nung tha chiang em to a troi lo te oma chuan heng hau hi hei min dor do na kan da sang don ni a pot te ka mang in ang lo no ya chan chu kan nei dan rem chang in rem chan dan ang angin ka thia hei eng nge orange ka chiang che lo mo orange ani lo me the boka po ni se hei a color hi sha than deuh to a chuan a pink hi ani boka color chin hi che ha ka ti pungin ka sha chwa lo chuan ya ti han ga lo ti pung ve ze nga ndu chuan in lo soi ve anga ka number te ka lo da ve mo heng hi chu ka shal zo deuh vek nga la ka han status ve me ke ma khan chuwang chuan hei hi taka hi chuan hau tur hi om lo mai the ni tam lo mo som ni bor vel che hi ka tin nung ka ti pung thria chuwang chuan in vo in chum mums Enkawldan ti Sawipahin chung chu kan soi ve zoi nga hetia han para han ku mom to hi za som nga ka ti ve ni chumo kapot man chu engpo ni ta se an nunga an troi to then chu tiang kha ni chuan he an ku mum sep sep a loma an cute hlom lu tu ko mo chuan vo in a hian nge kan en mam si chi sang oma a then chu asang chi te a then chu a toi chi te an ni a chuan hei ama dar ni lo ni hi a an ni lo chu a kha thum ve ni me thei to ka phun na tanga khan mo ka ti puna tang khan kha thum ve la chuan he lo troi man to a chuan lo par to do na tiang kha anita a an puitling ma a chuan kum khata hian mam si voi thum ve an par thei do ni hi ni kum November tha a khan October tha ve la khanin kan leita a chuan kan lo phun November tha ve ta ang se kan lo phuna chuan a lo par ta a January vela khan lo par ta mo chuan alo rem ta a chuan kan han ti punga January February March April April a chuan he kan ti pun kha lo shal chwa le the don tareng mai ni chuan mums te hi pang par du tak men nya ma ro chu an par chung hi rei lo thung ani chu rei lo thung te mai lamo kan Enkawldan a zir te pon yanga then chu kan tui pek dana zirte po khan ani don ta ri chumo an par rei chung kha chu chan chu apara atui kan leivak poke chon eng pang par ma han an tlin lawa mo an tlin rei lawa an vul rei du lo ni chumo tui pek dan te kha thiam tur nya chuan pot leya kan pe thina tui kha an par to no hi chuan apara spray vak lo tur ni chu tang te po khan chele me mela chuan mam sianin hei in muang hian det ut an nge em ani kan in bul vela na thel ro te ka khoma ka ti hua chuan ka up troya chuan bu si te ka mixa leimo chuan hi ek lei tha kan up thi ho kha tlem ka mix boka ti khan an lo thadu em an le an nge em boka ni chuan lei muk tul ai chuan tlem lei thol leng deuh tho kha tui rei tak pai lo kha an nge ve tho ni chumo mums te hi fura hian an lo thi ve thina a chan chu nong lu tuk an ngei bik lawa an troi ve du em nei ti te po kha she ve bokila chuwang chuan tui pai rei lo chi tho kha an ma mo le an du kha lo ni a chuwang chuan in voina chuan mums Enkawldan te Tihpun dan te kan lo in shila hei ti hianin alo troi ta ni sha thiam thei dan tur chuan hei ti hian a troi na ang kha ti hian ka phoi ta mo chuan ka then sanga chuan ka phun dar mai hongza chuan mo
har lo lu tuk Tihpun te khamo mam si an pung du a chuan pangpar hi nia tam takin kan zuar thina kei po hian ka hral ve zeu zewa eng pangpar par mo hi mo ma ero chu kei chu soi le soi nu chang chen nu te kan ni a e zon nan ta kan man lem lo awang hianin han hral tiang chi kha kan ni lem lo a hei saron te po in hrianga ka vit tei ma lo em em a vi nun amol mol hi chom thin ma se chu tianga han hral han ti dur dur tham kha ka nei ve lo ni chu chuwang chuan he mam se ro chu kan lo vit nung ve ta trewa chuwang chuan tlem chu kan hral chhuak ve don ni mums Enkawldan te mums lovers ta ni ta save in ka video chu mo an par chung hi arei lo na hianin an moi ve ni chu an vulan na rewa mo hei bucket mums hoi phei chu an par tau hei lai kan hmang hian tiang hi anita chuan bucket mums multiflora hi ashan hi om le hian ka sha multiflora hi chu atlem hian an sang deuin ka sha mo bucket mums ho hi chu an puk le ya toite an oma multiflora bucket mums mana multiflora kan nei ha ang kha chu ai asang ve dewa chuan a buk lui ve thau ni chu tang khan mam se sang sang oma multiflora le bucket mam se in ang lo mo ni o ti thinlung te ka buama se kha chu ka she big chia chuang lo mums multiflora crescent themams vek kha an nita a asang chi le toy chi ten oma heng ho hi chu an sang lo tla tani tuna ama dar ka nei te pho khimo hetian toy ten oma chuan mandewa I multiflora mums kan nei ha kha chu an sang an toy vak thau ni chu mo kyang khan mums te hi song song an om ve ni ti te kha kan soi venga tlema toy chi te tlema niam le over chi te mo a then tlema sang de tlen sang de cutting te tiang kha sang kha om ve a hei tak hi chu bucket mums ka le ni chu chuwang chuanin bucket mums chu in lo enanga in the thiam meang chuan hemi hi pakhati cheng za som nga in kan zuar ve ni hi ka hral nual ve to a min du sak min dor tu te chunga lom tho ka soya mam si pangpar enkol nuam le ang lo cutting ho phei chu an khoi thin hi mo chi sang oma par buk chi te buk lo deuh chi te oma biak in a khoi ate po amo em ni ma se heng ho hi chu kan tinge bucket ta moi ta ka khoi lui chi an ni tan ma ni hi ti hian an ron troi amo ti hian an troi ze dan pung ze la chon an parem nu khan hetian kan sika kan kata chuan kha an thi lawa du chuan a then ran the du chuan puk doin om ro se ti chuan then po chuangai lawa ti khan bucket a pota khan khat vekin om thei ni ti kha kan soi tel pa anga chuan he tian kan hral tur chu atian kan da sanganga eng alian te lian lo deuh ti chang an tif venga mo chan chu mi sang te khan lei ve dona alian tha pakhatina tran kha chu fu bik lo ni chu chuwang chuan tiang khanin kan ti ve dona ni channel te in lo en thina hin chu alom thu ka soya min lo en sak ze langa mums Enkawldan enkol hau tak lo si pung du si te meila enkol nuam em mai kha vo in chu kan hral chhuak ve don ani chuan hei hela hianin mums ni kuma ka mums mother ho kha kan ron da a in ang hian hei alo troi khat ve vek to a apota te then chula khat chuang lo na in ka then som ve bokam ani chumo chon mums te hian kan sha tur chu ni sa an du ve em a ni khata dar kar li tanga dar kar ruktal ni sa mu theya in lo da anga chuan in npk hi thakhata voin hi vel in pe venga chuan an par lai a hianin tui pek lo turani a pot leya pek thin turani tui kan pek chuan apar te khat lo du ani ti te po kha kan shia ta tan kan ron sei lang le anga chuan an na te poi atoi ve the chuwang chuan apar lai a reng khan tui lo spray thin lo ula tun lai phei chuan nis em a tui kan han pek chuan apar te kha an ron da du ani chumo an da a color change te kha umma em ani ti the kan lo shia ve le don unya zung troi na hi an vei ma ta wangin kan lei man kha athol tha tur ni atui luan tlan zung na kha kan hmanga leya khan chuan tui hi pek vak lo tur ni na mam se khamo chawang chuan zung troi na laka ven na turin tui atok chawin kan pe thinanga hu pu rengin kan da tur ni lo ni chu tiang khan kan soil mix kha poimo le ber ani chu omza chuan tiang khan mam ste in lo enkol ve do nya ka channel te min lo en sak thina in chunga nom thu tharin ka soile bye bye le vek phot ule